Lena kan ti bawl bawl mai nge Doctor Lena tih thu awm si lo. Hi Kohhranah khan Local Officer maw kha Kohhran upa kan tiam deuh kha ni bawk sia. Han chhir hian an iai mai ang aw tih kha an hlawh chhuak tha leh duh vek. An inneihna te kha sawi hmang khan dan khat nak deuh kha nih ve hmel deuh reuh leh ngawt. An tih that tir leh duh mai a nih ka hlau deuh a. Tlangval hruai te ka tawn lo hian han tawng hian maw he aw tih ka ngaihtuah thin. Aw hei vawiinah kan thianpa Lena Zawngte lehkhabu kan release dawn a tian a fate tiraw umm a faten lehkha te an lo sem lo welcome a. Tihian hetah hian kan lo lawm a che, han chhiar teh u lehkha kha le, Lallenmawia Zawngte lehkhabu tlang zarh maw e a fate min lo welcome a lawmawm hle mai umm tah hian hetah hian a lehkhabu kawm thlalak te an chuan tir a ni umm. Puite tunge i hming? Nunui. Nunui chuan? Puipui. Puipui chuan Bawida? Mampuia. Mampuia maw aw. Aw he lama pawh hi te hi an lo ziak a lo tar bawk a hei a lawmawm hle mai Buana leh nan lehkhabu release dawn a ni. Tah hian a changtunu. Hei i phur em? A phur lutuk. Phur lutuk maw? Hei lehkhabu an la release lo va, exam man tur nge kha? Zahnih a ni dawn. Cheng zahnih man tur aw hetah hian hei Pu Lena a ziak tu pa a ni a hei hi nakinah duh leh interview tawi teh te pawh kan nei ang chu. Hetah hian hei lehkhabu vawiin kan release tur a ni a. Pu tlang ro khum a ang lutuk e. A kawm a mi saw. A lem ziak duh pai saw maw. Ding te tah khan. Hetah hian hei a lem ziak duh pa. Zodin Sanga a ni kan thian pa. Enga tinge Pu tlang ro khum ang deuh e zia. Hetah hian ania a khal duh pa zawk saw Pu Lena maw. A nalh khawp mai tak tak a na changkang. Khawp mai kan thian ho hi kan into delh a, lehkhabu kawm te thlalak vak ngai lo ziak tu kan nei zel a keini chu tihian kan ziak thei a tin a lehkhabu thupui hi mawi hi kan ti khawp mai a, a inrem thlap a ziak tu hming nen hian ih han chhiar mah kan chhiar mah nang a keimah mi tlawmkai lo lal len mawi zawng te tih kha a rhyme kha dik thla nghal thlap mai a ni chu chu a nia vawiin chu e thei kan. Ti nasa dawn a ni. Hetlai hian mi an rawn kal zel a, kan thiante ho te kan sawm te an rawn kal zel a ni. A lawmawm khawp mai. He lamah hian refreshment te a awm dawn a ni. Hetah hian tawngpuia te pawh phe vut vut mai kan thiante ho an ni. Tah hian hei hetah vawiin chu kan kim dawn hle mai. Engtin mai tih? Aw vawiin chu kan kim dawn khawp mai thei. Vanlalpianga channel ah kan chhuah tir mai dawn mawni tiraw hei Pu Stephen-a te Pu Hruaitea te ho an ni. Hei Pu Hriata pawh a rawn thleng chiah mai kan lo sawi mek a sawi mek laiin a rawn thleng a. Chuan a thingpui saw an in laiin Facebook ah a ban thu post. Lazy ve khawp mai tih. I file tawh mi? Tuesday ah. Tuesday ah maw? Ani chu. MP candidate ku chu chibai la tira. Candidate dawn group dawn ani ani hi. An thian ho hi Aw kan tha viau hlawm mai the thaw a hei pu tha te pawh rawn thleng chiah pu tha te hi va nal ve a vawiin hi enga aw inneihna nen ai ai mai inneihna zawk pawh ania midang a ni na vawiin chu i va nal ve i phur em enga i phur em phur ve bawk e a phur awm khawp mai tawh ang thian palian an lehkhabu release dawn ania. A ngaihnawm dawn tih hi chiang reng mai. Lehkhabu release turin kan inbuatsaih mek a, hetah khian banner a nia, hei nichina kan lak tawh ang khan kan leh hnuai zawng te leh kut tlangzarh he tlangzarh chu zak tawk lam hrekim a a ni dawn a ni. Hei kan khat kan inrem fel vel mek a ni tih hian hetah hian Umami te ho kha Uma. Bye. TP. TP. te ho te an awm a ni chuan zo friends ho hi kan kan tha khawp mai helamah pawh hian kan thiante hruaia te ho te teacher te ho te an awm a khi ro lian deuh te pawh an rawn lut mek a ni hian kan tan tep a amaherawhchu a program tak hi chu ka rawn la dawn lo a video lak sa awm tho avangin nakinah en theihin a awm dawn tho a ni. Kan thianpa journalist khawvela rei tak lo tal tawh MZP ah hun rei tak lo tal tawh bawk kan thianpa Pu Lalengmawia zawngte in chung kan han sawi tak te a a khawvel lo hman tawh a lo pal tawh khawvel thil chi hrang hrang ngaihnawm tak tak a dah khawmna lehkhabu keimah mi tlawmkai lo tih kan han tlan zarh dawn a. Kan tlan zarhna hmun hi MZP Conference Hall a ni a, hei programme a kan hmuh ang khan kei hi a kaihruaitu hi Lalnunṭawma Fanai ka ni a, tichuan tlang zarh turin Doctor C Lalhrekima a ni a, hun serh min hman sak turin Doctor VR Hmachhuana Kanan Corps a ni ang a, lehkhabu thlir lawkna nei turin Lalhruaitlawma Chawngte kan sawm ang a, tichuan lehkhabu tlang zarhna hun leh thusaina hun te kan hmang ang a. Hei lehna thiante leh a u te an ni. Pu Lalruatkima, Ex-Minister leh Pu Lalmuanpuia Punte, Adviser to Chief Minister Political, mla thusawi turin kan han ti a. Tira ruahmanna chuan Pu Lalchhandama Ralte pawh kan han tel a, amaherawh chu eng emaw zinchhuahna pawimawh tak a nei a, chutiang te chu a ni. Chumi hnuah chuan kan zing atangin a duh piangin thusawina hun te kan han hawng ang a. Chumi hnuah chuan a lehkhabu ziaktu hi thusawi turin kan han sawm ang a tih chuan hun hman kan tum dawn a ni. Hei vuna kan lehkhabu tlangzarh tur hi lehkhabu hi novel te, short story te, tin thil reality kan tih ang chi a thil hrang hrang mi hian an ziak a, mi chanchin te, anmahni chanchin te an ziak a. Vawiina kan lehkhabu tlangzarh tur hi a chhung nakinah Kan lehkhabu thlir luk lawk tu tur pawhin a rawn sawi ang a, tawite a kan sawi lawk hmasa tur chu he lehkhabu ziaktu nun inthlak a hi chu chu lianpui hian kan hmu dawn a, chu chu khawvel hian mihring nun inthlak thleng thil dik lo leh tha lo kawng kan zawhna atanga nun inthlak thleng a tha zawnga nun inthlak thleng hi khawvel hian a tum lian em em mai a ni a. Chu chu vawiinah hian he lehkhabu ziaktu nun leh a thil tih te kan han hmuh tur te a ni a, chutiang te chu kan hun hman chhan lian ber hi a ni tih te han hria ila a tha awm e. Pu Chairman, ka tianga tuma lo hmun atanga ek lo tih lut lo tur a ni. Midang chu khatiang han hrilh ngai tur pawh ka hmu chuang lo a. Lo ei duh tam tih hlauh deuh bik pakhat hi ka nei a, tin banah chuan Pu Chairman tih kha beisei zui tur pawh a ni lo a, aw Pu Chairman leh he lehkhabu ziaktu leh helai lo kal khawm te chibai ka buk cheu a, vawiina kan lehkhabu tlang zarh tur hi autobiography bu chu ni lo va, mahse ziaktu hian a thil tawlh. A tel vena, a tel vena mai pawh ni lo, a changtupa a nihna a ziak a ni. Heng hmasa ber atanga tawp ber thleng hian a ziaktupa hi autobiography a ni lo kan tih rual hian a changtupa a ni tluan zak a, amaherawh chu a changtupa a ni kan han tih rual hian hero chu ni miah chuang lo a ni. A bu pumah hian anti-hero. Ti zawk teh ang, a changtupa nih tling lo deuh, a changtupa nih lo i si ang chi kha a ni a, chutiang lehkhabu chu vawiina kan tlang zarh tur hi a ni. Maradona khan Touch by God tih hi a ziak a, Sangzibua Sumrit paruk World Cup a an champion dan, an inbuatsaih dan, a khel thei tur zawnna an khelh lai chanchin atangin chip chiar deuh hian ngaihnawm deuh mai hian a ziak a. Amaherawh chu kan chhiar hian Maradona chu a thiante nih pawh huphurh awm dawn mang e aw ka ti rilru a. A thiante chanchin eng eng emaw an chet mawi loh deuhna te mi hriat atan an duh loh te kha a ziak hmiah hmiah mai a. Vawiina kan lehkhabu tlang zarh tur pawh hi ka chhiar hian ka rilru awm chu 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 a ni. Lena thiante nih hi a chi vak dawn lo a nih hi a tih thei a ni. Tawite a sawi dan chuan a ziak hmiah hmiah mai a ni Lena hian. Ih Lena kan ti bawl bawl mai nge Doctor Lena tih thu awm si lo va. Lena thil tawn ang hi tawng ve ta la i ziak kher lo vang. Tin, mi an sawi ang tih hlau zek zek te pawh i ni awm fo mai thei. Lena hi chuan khang kha rawn ziak hmiah hmiah mai a, ih a nupui Pi Manuni hi pawn lamah awm nge ni han ding se ka ni. Aw Pi Manuni khawngaih takin han ding lawk teh se, lo chhuak lawk teh se ih nia aw tah khan aw ti khan lo ding aw a lawm awm. He lehkhabu chhiartute hian ngaihnawm in ti nih chuan Pi Manuni hi lawmthu hrilh awmah ka ngai. Hetiang lehkhabu a chhuah theih nan hian nupui rilru zau tak an awm ve ngai a ni. Aw, a lawmawm e. Ih, min lo ngaidam ula Chairman tih awm tak a nia khang kha hma lo chu vawilah. Ni e, aw. Midang an Chairman hunah chuan a preview tu in hetiang an tih kha ngai lo ang. Pi Manuni rilru zau zia, Lena rilru zau zia lang a, Pi Manuni rilru zau zia pawh lang a, a ziak hmiah hmiah mai ni. A thil tawn hero a nih miah lohna kha i thuma hruaia ziak a mah hian a rilrua cham reng thin a theihnghilh theih loh a thil tawn ho kha a chhuan vang ni lovin i a nuna thusawitu a nih vang ten i khang a thil tawn thenkhatina kan sawi ngam loh tur ang chi kha a ziak hmiah hmiah a ziak hmiah hmiah tih khan sawi ila a bu chhung kal dan tur chu kan hre mai awm e. Amaherawh chu ziak hmiah hmiah kan tih khan Tawngpawng ziah tawp tawp chu a ni lo a ni. I Maradona lehkhabu te kha kan sawi ve sa sawi a, an in an lohna chu Maradona te chuan venthawn a nei lo a, a thiante pawi sawi pawh hlau lo a niang. A thiante hming te kha ziak hmiah hmiah mai ni, an thil tih dik loh eng emaw te kha a titu nen khan a sawi hmiah hmiah mai a. A thiante fa te hian an puitling hunah an puitling thuau tuah tunah ka pa hi pian hi lo ni maw? An tihna tur ang chi te pawh ziak lang a ni. He lehkhabu vawiina kan tlang zar turah erawh hi chuan a ziak hmiah hmiah kan tih rual khan keina kan en ve chinah chuan him lo chu awmin ka hre lo. Ih thup kan ti dawn a mi? Hming ziah lan loh hun a hria a Lena hian. Tin thu peh hel dan a hre bawk a, thu khuh hun a hre bawk a. Ih he lehkhabu ziaktu thu thiam zia pawh he lehkhabu hian a lang a ni. Keini ang ten ziak ta ila, thil tawn ang hi tawng ve ila ziak ta ila, mi rilru kan thiam mai thei. He lehkhabu ziaktu hi chuan hlimawm deuhin a ziak thiam a, tin thu khuh hun te, peh hel dan te, han hruai thlum dan te hria. Ih chuvangin lehkhabu him ni si a ni. He lehkhabu ziaktu hi kan hre theuh anga lehkhabu pahnih lo ziak tawh a ni a, thuthiam a ni leh a hi novel bu hnih a chhuah tawh a, an hralh thei chek chek khawp a, amah pawn a nei lo va. Kum 20 vel liam ta a ziah kha kum hnih kum thum liam ta ah khan ka ta rawn la let leh chutiang khawp a hralh thei chu a nia, tin chanchinbu mi ni thin a nia. Hun rei tak chanchinbua ei zawng a ni a leh hi. Chung te chuan a pui a niin ka hria. Tin, chanchinbu mi a nihna pawh lang a ziak tawp mai ni. I han veh thlem emaw khatiang awm lo khan first paragraph atang hian a bung tinah hian chanchinbu mi tena news an report dan ang deuh hian news report, news reporter emaw intih pawh ni maithei a ziah lai hian i thil thleng chanchin kha ti khan a ziak pawp mai a. I thil pakhat hre tura Chhiar chhuah dap kher emaw ngai khan a ziak lo i paragraph tir atang hian a ziah tum chiang leng lawng khan tikhan a lang thla mai a, lehna thu thiam zia a lang he lehkhabu ah hian i pawi sawi lo leh him lo zawnga ziak lo turin a thiam tawk kan tih rual khan a ziak ngaihnawm thiam bawk a ni. I chuvangin he lehkhabu hi. A tu pawn chhiar se ngaihnawm an tih ka ring a, vei nei miah lo te hian chhiar se la ngaihnawm an ti ang, vei ngah em em ten chhiar se ngaihnawm an ti ang. Ih, thil tawn ngaihnawm tak, hlimawm tak, a chang chuan lungchhiat thlak tak te pawh a ni. Chung chu pathu thiam tak, patiti thiam takina a zia a ni a. Hetia a titi kan ngaithla ang deuh hian chhiar lai hian kan awm a ni. Chutiang chu skill ropui tak mai a ni. Lena thu thiam zia leh thu ziak mi a nih zia lang a, tin i ropui ka ti em em a chu khawvel hi ziah turin a khat a ni tih hi Lena lehkhabu hian a lang niin ka hria. Khawvel hi ziah turin a khat, ziah tur a tam mai pawh hi ka ti phal lo, ziah turin a khat ka ti a ni. Kan mit a fim lo a ni maithei, kan beng a fing tawk lo pawh a ni maithei a, chuvang chuan kan lo ziak lo leh thin a. Lalengmawia zawngte mitah chuan a bengah chuan thil hrang hrang min ziah awm lo an ngaih te pawh ziah tham, chai tham hi lo ni zel mai a. Mi creative tak a nih zia pawh a lang in ka hria. Amaherawh chu he lehkhabu hi tawite a han sawifiah dan turah chuan zirlai pass thar lawmpui nana inpek chi chu ni chiah lo mai thei. Tin, Bible chhiar chhuak lawm man atan kohhran tha lai te hian an lei hi a rinawm chiah lo. Chutiang a nih avanga lehkhabu hnuai hnung emaw tawp emaw tihna lam kha a ni leh si lo a ni. I sawi thiam tawi te a sawi fiah thiam a har, amah pawh sawi fiah thiam a har a ni. E amah hrim hrim a pawh eng mi nge nih tih hi sawi fiah thiam a har a, hei vawiina programme neitute pawh hi en ila chairman han en chuan e tu lehna chu va inngai tlawm ve leh tih tur a a preview tu han en leh chuan a va indah sang ve tih te pawh kha ni leh lawih mai thei a, amah hi mi hriat thiam har deuh mai a nia, mi zaidam rilru zau em em mahse tih but nei. Eng mi nge nih tih hi sawi thiam har ang reng deuh mai a ni. He lehkhabu pawh hi sawi thiam a har lutuk a, chutiang tawi te a sawi fiah hlei thei lo khawp a, a rawn ziak thiam hi Lene hi hun rei taka chawlhsan tawh thu ziak thu leh hla hi i fa lo chawlhsan rei em em ve tih mai pawh awl a ni. A skill skill a neih that zia lang he lehkhabu ring a thu ziak dang chhiar lo pawn he lehkhabu ringawt chhiar pawh hian skill a nei i Writer tha tak tur a ni, a lo chawl mai mai a nih hi tihna tur a ni he lehkhabu ah hian tawng un pui pui, tawng un leh tawngkam upa Mizo eng nge ni tawng upa hriatthiam har kan tih ang chi te kha hmang lo va, everyday language tawngkam tual leng ni tina kan hman he tawng duhlian tawng hmangtu ina a hriatthiam mai theih tur ang chi in awlsam takin a ziak a. Ziah thiam pawh tum lo a, ziah ngaihnawm pawh tum lo a, miin min fak se tih pawh a ngaihtuah lo tih hi a lang reng mai. He lehkhabu a ziah lai hian a duh danin a ziak tawp mai a ni. Chutiang a ziak tawp mahse him tho si a kha he lehkhabu ziaktu ka dah sanna ka fak na a ni. Mi thenkhat chuan keini ang ten ziak ila bih nawn bih nawn chhiar nawn chhiar nawn te a ngai ang. Lehkhabu ziaktu tha tak kut chhuak lehkhabu ngaihnawm tak a ni ka lawm e. Tichuan lehkhabu hi tlang zar phawt ang a, helai hi hei kan hriat angin aw ka duangin ka rawn ti reng a tia, ni dangah chuan thil kan lek kang kuah a, hei Satan a rawn buaipui a, Isaac Malsawmtluang a. A rawn tih dan hi changkang a dangdai ang reng dawn khawp mai a, lehkhabu hi a phih hawng dawn nge engtin nge tih dawn tih te pawh hi kan hre lo a, chuvang chuan a duh ang chuan rawn ti turin Doctor Cyril Hrekima i lo sawm ang. Doctor Hre. Hruaitute khati vel kha kan nih chuan Saw video te chuan an la ve chiah. Nakin a en tlak deuh lo lo in thil kan sawi ve nge. Thangthar te pawn an la en duh ta thei a. Tawngpuia te ringawt tih tih an hmuh chuanin khawvel hi ho lutuk amaw tih te kha lo nia. Pu Chairman lo ei lo tur a ti maw kha. Pu Chairman leh Wena miza awm tak tak lo kal khawm te in zavain chibai ka buk cheu a. Engatinge kei kher helai hian ka din tih hi in lo ngaihtuah mai thei a. Lehna leh Tawngpuia hi ka enkawl tawh chuan enkawl man hla ber a ni. Enkawl man hla lo dang hi la tam ang reng khawp a. Mahse mihring hmingin sawi kha chu mawi lo thei a, inui leh mitthla in neih kha. Ka ka chhiar lehkhabu ka chhiar a ka ngaihtuah pakhat phei chu journalist hi an buai deuh hian an inti fing riau, an chak riau te hian an hria. Chutiang chu hmanah engkim ti thei te hian an inhria. Hmanah lehna hian a lo ching chhuak a, tunlai pawhin pakhat a awm deuhin inhre mai thei. Chutiang mi chu enkawl enkawl an khir phian zel. Lehna pawh kan inhmu vawi hnihna ah chuan nangmah min rawn tlawh tawh zawk rawh ti khan pakhat phei chu koh koh kal thei miah lo hi a lo awm a, a khirh duh khawp mai. He lehkhabu hi ka thil ka release ve dawn avangin a copy hi tlangzartu hian kan indawr dan pawh hi a tha ang reng khawp mai a. Amah pawh hian min rawn ti chuang lo a, tlangzarh chu rawn tir chhawng a, inthlahrun hmel deuhin a rin min rawn pe a, kan chhiar a, a dah theih miah lo he lehkhabu hi. Chhiar tawh chuan chhiar char char, rei lo te chhungin ka chhiar zo vek a, chhiar nuam bawk sia, ngaihnawm tak kha a ni a. Nakinah kan khaikhawm ang a, he lehkhabuah hian zungawl vei nun dik tak kan hmu. Mahni duhzawng hmu tura patling in a lo ngam huai zia te hi a lang a, a zu mamawh tawina ar a vir lei min chilh diak nun tha huama a han dai thlak dan han chhiar ngei chuan aw patling hian kan duh hmu tur chuan kan va lo ngam huai a aw tih kha a lang reng mai a he lehkhabuah hian zu zun tih hi ka ziak tawh a tawi tein Zu zun nat zia a sawi fiah dan vak hian lo min a zun duh tak tak chuan a zun hian a man nghet lutuk a. Revised edition ka ziah hunah chuan Lena nun hi ziah tel ngei ngei ka ngai deuh thin. A vawi khat Delhi kalna wine shop an khar nia pawh play ka lei tur hmu nghal thei ngat kha a nia. Ui pe zu a duh tawh hi chuan duh tak he lehkhabu hi chhiar miah loin Stephen au hmun hian Zir tur vak awm lo a ti ringawt leh bawk a, an innuih tur ringawt zawng hi a ni. A nuih zat thlak ringawt mai buaipui hi a ropui tak a ni teh lu nen hian. Amaherawh chu Stephen au hmun a te ang zir tur zawng duh miah lo tan chuan hlimpui chuan tluan thak theih ah hian uluk deuh a chhiar tan chuan he lehkhabu hian zir tur a inphum ru nasa em em mai a. Zu in a nun a tihbuai theih zia hi he lehkhabu ah hian chin khan kan Review tu khan lawmman a inpek chi ni lo a ti tak nain thalai zawng zawng hian chhiar se chuan zu in a nun a tih buai zia leh zu atanga tal chhuah thei a nih zia te hmuh tur dik hmuh hi chuan nun a danglam thei a ni tih te hi an zir chhuah theih kei ka ring a. Pa ropui tak a ni tih ka rinna chu Tunlai entrepreneurship te demi tih loh ang tihna chang hriat te hi hlawhtlinna an tia. Mizorama Cable TV a zinga live news live a pe chhuak hmasa ber ti chhuak tu a intia tak tak a ni ang chu zia piang hi ka awih mai a. Ti ang thil ang chuan a ti chhuak tu kan ni ang tih. Mahse chutah a zia ka zuk hmuh chu amah a ropui teh lu nen khan tlar khat lek a zia chu kan program aiin zu kha kan dah pawimawh zawk tlat a, eng kan nihpui ta lo a ti. Heng thil thalai te hian zir chhuak se ka duh ngawt mai chu thuam che nei kan sawi nge ka tih kha maw. Kan thalai te hian heng thil zir chhuak se la zu leh thil dang buaipui lutuk hian chuan nunah hian hlawhtlinna a vang khawp mai a. Zu zun kha kan sawi thin a, a thianpa tawngkam a sawi a, thianpa tawngkam a ziah hma ka sawi hmain Mizoram kan thianpa a thi tawh, chumi ina a thianpa sawi dan a sawi leh chhawn na chu zu hi tui ka ti pawh ni lo, ka chak a tui han in phawt tui ka ti em em pawh ni lo, mahse a thawh dan te hi ka duh reuh em a ni a tia, chutiang deuh chiah chuan He lehkhabu hian a rawn ziak a thianpa tawngkam zu hi in tawh miah lo tura ka inngaihtuah ringawt pawhin ka hnu ka ulh zuk diam a ni. Chuti khawp chuan mina zu a duh tak tak hi chuan a lo harsa viau a nih ka ring a, zu ngawl vei enkawl hian hei kum 20 chuang kan buai ve ta viau a, zu ka duh ka nghei duh tia min rawn pan a, damdawiinah ka awm duh tia min rawn ngen lawm lawm kan han dah pawh hi a ni ngai ni rukna velah an harh fim tha viau ta maw tia kan han kawm a. Zu ngei dan chu ka han sawi pui a, zu ngei, zu in ngam miah lohna damdawi hi kan nei a, chu damdawi ei chuan zu hi in thei lo reng reng, zu kha turah a insiam zel a chu damdawi nei chuan zu ngei nana tha em em mai, zu ngei duh tak tak chuan a dil te pawh min dil lai hian. A tam zawk zu ka nghei duh han tih hi chuan han sawipui hian a an duh tlat lo zel. Zu in tawh miah lo tura han ingaih khan an hnu kha ul niang chu tih kha he lehkha pawh hian ka hmu chhuak chiang khawp mai a. Misual a intiam a inziah dan chuan misual rethei zu heh hmangaihna avang chauh loh chuan neih chhan tur awm lo. Mahni na lo hmangaih thei hi thlarau bo chhandam nan atana Pathian hmanrua a nih ka ring a. Mahni chanchin leh tawrh nasat zia hi ziak lang chiang miah lo na a hmeichhe tawrh chhel zia he lehkhabu ah hian a thianah hian a inthup in ka hre bawk a. Ka lo ngaihtuah ngai miah lo rawn zia nalh em em ka tih mai chu zu leh sa chen te chu tih mai mai a ti. Zu han in tak tak chuan sa hi engah amah kan ti lo a ti. A ni duhawm khawp hi ka hria. Tian a ti alawm. Chaw ei tuina ber chaw rin tawh chuan chaw pangai ei thei tawh loh reng reng. Chutiang mi chu kan lo hmu thin a, chinah kan thlir tuina rawn sawi deuh khan thu thiam tak ngaihnawm tak dik deuh mai hian thil hi a ziak thiam a. Tin paih ngaitlawm tak a nia, amah ina nghawng a nei awm ka hre lo tia a ziah nghawng thui tak nei a ka hriat ve si tlat a awm a. Tuiku khawra an tlan chhiat sup sup laia a hmuna journalist anga an zuk interview tum khan thil pakhat zuk hmuh chhuah leh document an nei thlap mai a. Tuiku khawin min puh dana chu min pawng sual chuti khati min ti duh dah tih zawng zawng a kha phai lama min hek dan a nia. Mahse Lena hian document thlapin An puithiam ho tawngkam video in a nei thlap a, chutiang chu a thleng lo a ni tih hi a dah thlap mai a. Amah chuan nghawng a nei awm ka hre lo a ti duh chauh a, a inngaithlawm hlein ka hria a, a nghawng hi tun thleng hian a thaw hlein ka hria. Tunah phei chuan ziakin chu thu chu a awm tawh leh nghal a, nakin thleng pawhin engti pawhin min ti sela, tunlai chuan khawvelah document proof awmna khawvelah kan chen tawh vangin he lehkhabu hian tangkaina a nei hle dawn lo ka hria a. Aids ve a inrin lai chanchin te hi a ziak a, a nun kha inhrethiam khawp a chin a pawh sawi a, tla dah ve lo, pawi khawih ve lo, ina a suah sual tukhum pawn zar zo a a nupui leh a fa lo piang turin Aids an vei dawn tlat a inhriat lai rilru a ziah hi a ngaihnawm ka ti a. Hei hian kan thalai leh a nu leh pa tam tak pawh a ni tho mai, la tla dah reng. Nun la thlah dah reng. Mahse engah mah ngai lo ni awm tak te rilru hi khawih sela hei hian an nun ti danglam se ka duh khawp mai. Thil thenkhat hi nia Hruaite sawi ang khan a ziak thui lutuk deuh em aw tih ngaihtuah deuh vang vang tur hi a awm thin a, mahse inpuang ngam a. Mahni nen an nun hi buai lo tur a ngai ila, mahse hmangaihna avang khan an inngaidam zel tur a ngai ila. Hi kohhranah khan local officer maw kha kohhran upa kan tiam deuh kha ni bawk sia han chhir hian an iai mai ang aw tih kha an hlawh chhuak tha leh duh mai an inneihna te kha sawi hmang khan dan khat nak deuh kha nih ve hmel deuh reuh leh ngawt an tih that tir leh duh mai tih ka hlau deuh a amaherawh chu kohhran hi misual sim awmkhawm kan nihna hian an kohhran hruaitute pawh kha an rilru zau ber a put tir ang tih ka ring a ni. Tlangval hruai te ka tawn lo he van tawng hi a maw he aw tih ka ngaihtuah thin. Chabi bo an zawn laiin a thianpa nen nunna pakhat an pahnih an risk dun a, bike chabi bo ta sia. Bike chabi a bo lai a thianpa in a zawn ruk ruk laiin nula lo pil Boruak pui te hi ziak ngam a, eng tak va tiang maw hruai te tan chuan hriat chin lo. A chang leh an fahrah enkawl te kha chhungpui nuam mai in ngai khawp khan a lo tla dah pui bawk ni awm tak te hian a ziak a, ah engpawh ni se he lehkhabu rawng nupui na ber erawh chu misual ber nuna Pathian thil tih theihna lo lang chhuak hi a ni. Chu chu he lehkhabu ka chhiar a, ka chhiar tawp chiah a. A lehkhabu ka khaikhawm ta. Misual ber nunah Pathian thil tih theihna ropui takin a lo lang chhuak a, Pathian tan hian tih theih loh a lo awm ve lo. April ni 12 22 ah Saiha awm laia hei Pu Ruatkima te ho nen Pu Muanpuia te te hian an campaign ni awm tak a ni a, chutih lai chuan a nu thi a, a nu thih thu a hriat chiah a awm dan hian min hneh khawp mai. Thian a ziak a, Pathian hnenah ka inhlan a, ka nu fapa ka nih avangin lawmthu ka sawi zuk ti thei a. Pathianin a pawl tawh hi chuan fim tlat mai a nih chu. Thihna karah pawh khan a tawngtai dan hi ropui ka ti lutuk a. Chumi ka chhiar zo chiah chu ka nu hian min la dampui a, mahse ka nu la dam lai hian Ka nu fapa ka nih avanga lawmthu Pathian hnenah ka sawi ve ta nghe nghe a ni. A mawi ka ti khawp mai. Pathian khawngaihna hmuh fiah lo se chuan a nu thihlim hian zu a bawk tlan ka ring. Mahse nun danglam kha nei tlat tawh a. Nu hmangaihna hi thiam lutukin a ziak zui ta a. Nu thinlung tina lo turin i thinlung siam rawh tiin midang fuihna kha dangah chuan a ziak vak lo a, sawi ang khan kan thlir lawktu sawi ang khan hemi chapter ah hi chuan nu thinlung tina lo turin i thinlung siam rawh tiin a chhiartu zawng zawng min fuih a ni. He fuihna thui thalai zawng zawng, mi zawng zawng hian zawm ila chuan kan ram hian hma sawn ka ring. Bible ah hian thufing te ah chuan a hringtu te chu nangmah avangin hlimin awm rawh se tih hi a awm a. Keimahni avanga min hringtute hlim lo nun hi ka hawn hnem em em mai. Keimahni avang hian min hringtu te an hlim em? Tunlaiah faten nu leh pa kan ti tapin kan ti hmang ang tamin ka hre va a, Pathian thu chuan nangmah avangin hlim rawh se a ti. Thenriat a nia, thenriatnaah hian thu hlawm khat chauh a awm a, a thenriatna thu hlawm khat chauh chu phek, vai phek sira phek nih chauh a ni a, mahse chu chu a chapter thui ber niin ka hria. Lena zungawl vei duh dah taka nung hun remchang a nei a, hmang tangkai a, Pathian khawngaihna a tlu lut ta a, nun thar lo nei ta hian nun bul leh tawp chu Pathian a ni a ti hmiah mai a ni. Chu chu he lehkhabu a a thutawpna nun khaikhawmna chu a ni. A ropui ka ti takzet. Tunah lehkhabu kan tlang zar dawn a, khawngaih takin Pi Madri lo lut sela, Pu Liana lo ding bawk sela, lo ding mai sela, Pu Tawngpuia'n ding lam atang sawn hei hi hawng dawn em in tina kan awm dan hian hei rem zawk deuh avangin hei lam in ngaw rawh i din hma a ai ropui deuh hlek han din hmasak tir lawk a ka duh deuh a, an pahnih hian chiang kual deuhin han ding hrim hrim sela midangin kan pawn buai hma hian maw chu chuan leh tunah chuan helai stage ami leh tunge midang i duh. Pu Hnaia nen maw? Pu Hnaia Pu Hnaia lo ding ve lo le. Mi chi hrang hrang hi awm khawm a ngai a ni hi. Pu Ruatkima te khawngaih Pu Pu Hruaia te Pu Lawmpuia te helo kan hotu te aw lo ding sela tihian hei i ken a ngai bawk sia tarang hian kan ti phawt ang a ngaw hian kan ti kan ti mai ang e a ti hian ka pe ang hemi zawh hian aw e an fate aw lo kawr ule aw hate hrilh chawp ngai kha kan ni e zalen e pa hma sawn pa Pathum maw a hmasa nei em? Ai aw mi ti dan hei kan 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 ti ange Hele aw lehkhabu tha tak hlimawm em em mai a hlimawmna kara zir chhuah tur thuruk inphum ruk ṭunna keimah mi ṭawmkai lo tih lehkhabu Lallemmawi zawng te ziah chu chhiartu zawng zawngin hlim taka an chhiar a, a thuruk ril inphum ru aṭanga nun kawnga hmasawnna an hmuh ngei theih nan lawm takin ka tlang zar e. Hei hi lehkhabu a taka an lan dan chu a ni. Kan lawm e.